ani kha ka chiana ni a ka thin rim khumngam atel lawa om har ka ti em ani boka khwam huna leng ni si lo hian ani aya bek tam ka nei lawang ti tur khopa ni tin zantin tuk dina ka bek thinani engtik lai khan nge kanuna kalo singlu a ka thian chau ni lawa ka manga ini tura ka thin lung hian alo ve tak em ka shebek lo mu phak lo an ka chona darzam palai mangin bia thu kan hlana zan thla eng te chu kan tan chuan amoi zwal bikem em china wana arsi te khian an en na an hlawa wana ta lakbo an ni ma chuan min ka san ngai lawang ti amin thiam kha ke chuan ka hlimpui em china sin ka ngaya nilaw ka ngai tak zet zokani ka mangai na chu lantir dan thiam lo viau ma ila ka mangai na chuan engtik lai pon akia nga umpuin aveng ran china in haup chang te chu ve chin ma se mangai na chu ne tu ani le china kan nui dun ne thin ma se mo ani chu katana khwanu ruat ani silo thil pakhat ti swal kaneya ma se chu tiang wang leka min kal san du tur khop chuan ngai dam na nei lo mishing ani lawa ma se engtika ma kan kar mangai na ero avul le to ngai lawang ka thiam lo ani lawa ani thiam lo po ani hek lo khwanu ruat kan ni lo wang so kani ka phulo kalo mangai wang so kalo ni kan kar mangai na chu sha ring na a chau vul to tura a chwai tak ni itan ka tling tok lo ti ka hai lawe ni e itana thaber to chin tu khan itana du thu sam alo ne chu soisel bo ani nge yang ni e kadem lo che him takin pakal tala ma se ithu tiam kha ila sha em nge ni a i thei hil to sok ni e apoi lo kan tan chuan wana arsi de khian enna an nei to lawa wana tanga lakbo an ni ta ole du tak inu du thu sam chu pumin run hun rem ula ki song itan katling zo ve lawa ni e ro sum chuan tur ka nei lawa sakluang moina chuan tur ka nei hek lo ka nei chu mangai na ero pomani ve chi lawa ni e katling lawa ni dam takin mang tha katling ve si